Christian chung qua lalpa chen na te chu kum khoi nam hing lo ang chuai ve ai lo 300 subscribers. Hello man, thank you. Hey Zadina, 300k subscribers pathianin min pe veta kan ma lo em alom nan ilola mangu thir tu te in zawa in se bai kan han buk du chewa hei in mi khong na zara ke ni mal so ma photography family chuan ti ma yang subscribers kan nei pung ve ze la tu na herein hey kan unlock nuôi thì xin quá sáng quá giặc quá sòng quá bạc quá cái này mấy cái này mi bạc hạt in nó còn subscribe lại cho nên nuôi thum 300k subscriber cái này to đón thì nãy subscribers cái này to đón thì nãy chú chú cần ngạc về thì tu này hiền cần cao lốc đón là gì nó thuộc cả hồ ngã bởi vì anh khéo giống chia bởi tê lệ tê này rồi anh lâu ball về cái hen anh ball tuy về khóc mà giờ nên lại chú hay là hiện nu berin rồi tuổi terek asiam mấy cái này nặc tu sinh cần chọn hệ tu giờ nên hi April đi sớm Pathum anh đi chuan Saturday giờ này á những đi giờ này á nu berin tôi terek asiam mấy thầy sorry tu na hian mi pakhat in ron subscribe le chuanin 300k subscribers kan nei to don ani hela hin ate te oma kan chang lokang tu na hian kan scroll le a ka voi khat kan eng lo le nge kan ti thachi range o wow 300k ating veta wow kan lom he mai kan fel wang te kan that wang ten lam ni lawin in mi du sakna kan dong ve a tuna chuan nuai thum subscribers kan nei ta ni nuai thum tam zia chu tam tak ni tam tak I khoi mo he han la lok te 100k kan ni khan silver button kha kan dong ve a hei kan ni na kan tar ve fa ni hei nuôi khát cắn thì nó cắn lồ mặn khan nha, tu này hiện nuôi thu vào hiện lồ mặn ốm nghe ốm lầu cắt hay lầu à lúm lên thì tu này nuông không mày, em lo cả van, hey, kolum cả tua ra, hey, thêm phúc mấy cái van phọ, bây giờ phọ lúm bục lé bây giờ thì kia, lom thu sấy rồi đấy, với tay sấy rồi nó mà ha, tay lột thu về thôi, thì hiện 300k subscribers kan ham nei veta 300k tam zia chu nuai thum tina ne mizoram mi pui hi kan la tam lowa nuai thum inam han subscribe hi kan lo me matin ka riat chiana chuan mizo chau ni lo nam dang kan thian te pon min lo subscribe ve thawa sap te po ania hei thla ka lak sak to ang chi te tin I vai te pon nia tin khó chắc cả ham zin na te pon min subscribe thar ve thawa chu tiang zelin kan u nau te barmalam ami te pon min subscribe trap ani tin kan u nau dang te US lamami mizo na thak om ten min subscribe tam boka kan lom ani ti kan soi duwa lom thu soi nan boya hian ron soi selak 300k ka han tin ve ta ka chuan chu mi zo poi te a te a soi ve don ni du le mi zo tong in du le mi zo tong lovin tong hai ka la boya nang ma nge kan YouTube channel kan run ti hi 2021 na mi pha ani to 2020 21 very 2021 ani chuan kan run ani chuan tun hei voi ni thleng pathian in dam ta de ni shoya nang ma ni ne zin kong thui tak kan zo ve a hemi zin kong a hian nang ma ni in tel lo in support tel lo chuan nge eng ma lo mai ha kan ni do na chuan in nang ma ni support na zara tien
300k subscribers nghe pathian ra là kan lo nei to chuan I hemi kan lo nei ta kan lom em ma chuan chuan ai namdang address le lok namdang kan address lok so we are very thankful we are deeply thankful it has been a pleasure and then in our future we don't know what our future holds so like if we would be very thankful if you continue to support us in all our activities in our YouTube activities and all and then that's all report also Waiting so cái là Mizo choi chang tu. Ang YouTube channel kanan start về ngota kan start dan la chu ropi vak mia lawa ma se ang law kema tikati hey apakanin tihan post ovia and to the allo umve no la apakanin min shilni chu YouTube channel start der hanin atira to hey in ron com lo hangan start ve ringot ni chu sa apakana start ve papa chang kha ke mani khanin dan kan han ti ve chho no no chu chu nang mani wang liao in hey tun din mun hi kan lo thleng ve thea thil hello talent nei nga big emo talent hey hello kan nei cha big po ani lava ma se min lo kan video poster piang te min lo ngai lut sak awangi kan lom a nang mani te lo chanin eng ma kan ni lawal chu wangin khongai takin ni lo support chun jeluya chanin ke ni pon and serious low box I do bang te dang ala chung cha previous changa and like all the people that are watching that do not speak our language I just wanted to let you know how important you are to us and we are deeply like truly thankful for like your support and like throughout the year throughout the years like since 2021 so we want you to continue on supporting us I hope God bless you all and like we would be nothing without you guys so like we are really thankful that's it thank you okay te ten soi cái là sao trong soi đó a big appreciation to our international supporters like my sister had said before we would be nothing without our supporters so please support us throughout our journey and please like and subscribe thank you all for 300,000 subscribers well that's all I can say thank you all kan lo so I just know how important you are to us kan lom lutuk ta in you in rin phak ba kin YouTube by hian kum ni liam ta khan hey 2 years ago kan post pasak ber chu Dr. Sakima Fapa tenel limzan kan tia hey hian n2 anga ve khop maya 191k views so many chuan chumi zo Dr. Somte te in nei ka posa chumi zo Dr. Chrome Wela and Fini ti ka post le chuan kan chung ko in kan kal ram kan kal ti te kan post ho ve le ta karlowa subscribers an lo ve a min khongai tu min mangai tu te kan hu ve a kan lo em in mi khongai na mangai na wangin kan lo ma tuna po hian kan YouTube channel awang hian mal som na tam tak kan dong ani kan soi du chu sum dong tam tak ten kan channel mang ten an mani dor thil te achang chon min han fak chhuat tir ve a heng te po hi ei zon na huang vek thawania ke photography lam lo tui mi ti taka ka thalak pi lama chu ka lo tui tel tho si wangin kan han ti chho zela ti hian mi tam takin tuna hian kan channel te min nai hlut sakin dor fakna te thil sang an mani thil poimo han fakna te tin a sarkar ang pon mani loka po tui chungchang te kan channel ate an soya PhD department te pon kan channel te min man saka chutian khop chuan pathianin malmin som sakani ti kan thre thian kan lom em ani ta chuan thik na om lo hu phur na om lo
mi tam takin mi lo ngai thu sak thina wangi kan lo em ani ti kha kan sei tua tuna hian 300 ke kan hatlin ve ta ga chonin soi vak tur ka khelawa maro chu kan sei du pakhat chu YouTube kan ti tir hian kan thian pa BKL visual nei tu pa te ya mission veng thanga oma tuna khian te min ti sakania Dr. Cromwell ate in nei khan pandemic lai khania I covid lai kha mi khan claim lu tuka thalak khati tur kha om lo khop maya kan in khom kha rei box si lo wa mo loi don vela khan ti tur om lo lu tu khan te khan umal som YouTube channel hi siam ve te a min tia ka siam ve chi ni lo ka ti la in nang ni chu chung ko pun in zai ho del pe ya in zai ho the ya siam ve ro da thatna na thalo ma tia ka thiam lo ni chon mi han ti sak ve la ka tia huna han min ti sak ngal ta Dr. Cromwell te ina chuan te chuan hey Dr. Shekim ate pa fa ne na kan zai hi kan ei sa sin kan post ange o ka tia min post tir ta chuan anon enta subscribe anon like ta subscribe khan subscriber kha anon pung ta thut ani chuan chumin nu rei vak lawa pathian na tho ka ti don nge mani family prank kan siam chole a family prank kan siam a khan zu ka ru der ani ta chuan ka zu ru der khami ka han ti der thil tak tak be cham ti mayang pa pui mo na nu le pa pui mo na kan han ti chua ta ka khan anon subscriber ka an pung nem khop maya te chon 100k ha kan ting ta thui boka kan lo me ma pathian in tun thengin mala la so ma khami ka prank video phei ka chu tuna he kan soi chuo lo ngarem chang ema patam takin zu ka mei phasin ti te I video wang khan ka zu in hi ka heya atira ka taksa chu hetiang hi ne te thalak te min on thona an ngei nuwa thalak te min on thon le te no mani ti chuan pathian in na sa takin da min tho saka ei ma ti ni loin pathian in ka thin lunga na thoka khamini khan kan prank fu em ani kan fa te hei boite phe chu trap na sa a te po anung nura boya po se om khati em khamini khan maro chu pathian mal so na khata tang khan lo lu ta I video te hi pathian ro puina tan hian alo man thei khop maya kha khat ti lowila tur hi ka then po ka ring lowa ti chuan khami video wang khan mi tam takin tuna po hian in siam that nan an man na wangin kalom em ani keima ka fel chuang lo I chuti kong zonga chuan ma se he video wanga khami video wanga zugei pha police officer te menon bia feedback ka dong cha em ani in ti der zong zin an a thaber omega tia ale lama pathian thu wa soi chua pui de du alo mai la khatianga kan han ti theya kha I alo mom ka tia chu kan soi de du ani chu ka soi thiam lo imo kha mi video kan siam hanin mi tam takin mi lo ngai hun sak pela ma khan inzirnan mi tam takin mang ti kan sha chuan ke mani pon inzirnan ti kan lo inzirnan kan mang a tha ka til tu ka pa min prank ka chan chu kan lo mai hello apa hi chung in khom na pon rithe thil ti chalo zate soya ama pon na tilawa pathan zara ti mai thai si ba ni tain chu hello khatia aron ti ho ta ngot kha min chong ve ma mi tu kha dan zo roi lo khami video la en lo winom chonin I hey kan YouTube channel hian oma ka fa te ka prank ti video o mang ka ring lo en ve nge lo tun thlen hian ka ui ta ber zo ka chu a subtitle an kha English sin ka lo da lo wa ti that le chi ni to si lo wa nam dang te po hian en se ka duwa ka video kha ta ti tha ta view ti na lam ni lo in siam that na ta nam man thi la lo ni wang khan kha ti ka be se lo sim ma ti ra ti der ve sim ka tum kha ni ma se pathianin he tian alet ling zong in ti mayang a preng mani sela a tha zong in thila lo siam dang lam dei maya kalom khop maya
ki ma po cho na sa tak min pek bel pha ani kan lom ani hela hian nu berin buai ko thil a siam me ka tuai terek 300 ke hey pathian khoi na zara kan thlin ta ka wangin a pel hei thimi lo hei 300 ke tam tareng mai kan lom le mai ti kha kan sei du ani ti chuan pathian in remati chuan YouTube min siam sak tu pa te a BKL visual hi alo emani chuan a poilo wa kan chung ko mingin thil engamo present ka du ani ti kha kan sei du a te hi present nge ka du ani hi om lo se YouTube channel ka siam ka ring lo chu wangin hun pasabera hun pasabera te a thil present nei kan tum don ani chung te po chu rong ti lan le ka tum don nia ti hian kan koi sang thal kual velanga ti hian kan vlog ani mai ni zana boite le anu scooter an lo accident a new capital a an ke te pila voina po nu berin nong te na chong na voi thum kai to ti mi kha ha na chong na voi thum ai to ni voina hian ma se pathian zara dam zelanga boite po hei a khu pa pil nuo boka tin soile du kan nei chu kan tilan ta ka chuan kan in hi kan lua rei don to lowa a chan chu kan soi don di lawa ni he kan in he hi kan tilang ve kan in hi kan lua rei don to lo boka kan ngai don khop maya kan chen no ma kan in song don ani pasia ta te in hoi kan lua don chana nei a chan po kala ron tilang zelanga ke tak phe chu ka lunga leng lo khop maya hei tu na hian in lua man po kan pelo vek to ni in lua man hi kan choi to kan la om phei lo mai ni ka la buai ve deu wangin kan la in son man lo deu wangin helai kan in te kan in riang te hi re lo te a ke mo a te na kan chua sang te to ni boi te ren le lam panga kan za yang 300 ke kan tina wangin zani na hian la pakhat ka sak sakang chau yes ka zai ve re non boi te na zai dun kan ti tak na in kan tin chuan a o chang tlat mai a hostel suak hi a rin au chau deu niam a o chang tlat baya boya la pakhat min per sak vela tro nakina kan zil don ni o karon chun som le don dia ole hi 300 ke tilum nan content va khom silowa boite ne na zai kha ka chak de ule ka maro chu ani hi kan chung ko zai pe ve de berania a o lo ti chang ve boxia a te ti donin la kan lo zir lok boxi lowa zani la hen content la toilu tu lo nan kan lo me ma kan chung ko pathian mangai na tam tak kan dona wangin kan lo ma chu ti rualin mi tang tan kan luang chuak lo em a kan tling lo kan fel lo ti ken thri a chu ti chung chuan pathianin mal som na tam takin min vura e tuna po 300 ke te kan handling chho ve ta ania YouTube channel lama mal somin kan oma thil dang thang kan na te chung kwa thil kan ti na thang mal som na tam takin min vura wangin kan lom em ani zani la hian zirlok na kan nei lo boyan en hian Christian chung ko la kha kan samoyanga kan lo ti sual pal ani poin min lo the thiam don nia kan save roi don ani hei hi 300 ke lom na ane mai han save to pange kami ka intro ka ron sia manga chun ilo per chun jom to no per ring duk so ready tôi te hian hey a boy mo ber i xóa in đây to em in chu qua in đam em buồn na chân thế na nắng lê i chu te chu
sandang na longa suai lu tuai ro Christian chukwa lalpa che na te chu kwai nan hing lo an chuai ve ai lo lung pui in sa in an hing ve ai lo sa tuan in an him reng donani Krista rompang maila thildang angai to lo limna izon te chu an ralle tuaya bung se hun liam da chandang kan la ni lo dia Christian chukwa lalpa che na te chu kum kwai nan hing lo an chuai ve ai lo lung pui in sa in an hing ve ai lo sa tuan in an him reng donani lalpa nang tel lo chu chukwa al lim thelo limna kimanilo rosum le samate belgla chunange hi thildang angai love Isu nangin kan run lo oela Christian chukwa lalpa che na te chu kwai nan hing lo an chuai ve ai lo lung pui ai sai an hing ve ai lo sa tuan nan him sa tuan in an him reng donani sa tuan ve thei sa me kan lo me ti khan kan channel te khongain min subscribe saka min like saka min share thin zel turin min share sak zel turin kan som chewa tin la subscribe chialo poin lo subscribe zelula subscribe to te zong zong chuwa khan lom thu kan soibok ani ti hian content ran pa em kan nei lo wa chang chuan thil dang dang te han ti ve thina en po ni sela hemi lo tin na 300 kan kai ve na hi kan lom ema zanina hian tum lo dewin enge sang ni ano lo no noi ni sing kwa sang kwa za kwa som kwa pakwa ni lai tak ka muwa kan count da hei aron kan count lai takin noi thumaron tling hlau maya alom na tum lok nei lem lovin kan ron ti thut ani zanila hian in zawaya chung alom thu kan sui ani kan channel te min thlir saka min lo share saka
min subscribe sak zel turin subscribe lo te po khan ka han som che wani hun le lam ba te chun kim jok te bang ron zai thei tura nga yang kan ola chang tiu tiu lat ke ma tak po hi ka chau lat ka zai thei thei lo eng po ni sala in zawain lom thu kan soya kan bye bye che wani